Is vain good morning vek ule ni thar do takmin petol al pa chu fakin omro se tukina athuthiang lim kan ngai tha ho tur chu RORELTUTE bung som pakwa bung som ni le bung som ni pakhatna ane RORELTUTE bung som pakwa levi mi pakhat le a meinu tin heti hi ani a chulaya Israel ramalal an omlo lai chuan levi chi mi pakhat thi Ephraim tlangram top lama a oma Bethlehem Judai ramami meya aneya tina mei chuan a uire sana ti chuan Bethlehem Judai rama apa hena atlan sana chuta chuan thali zet a oma tin apasal chu athawa achia hlole sabeng tung pahni shwain tlang taka wathlema lung oya shwai hole tumin awa zuya tin ani chuan apa ina chuan alo shwai luta tin nulapa chuan a hmu chuan alo lom hle maya tin apu nulapa chuan anhena turin alo chela anhena chuan ni thum a oma ti chuan an ein an intlanga chuta chuan a thlenga tin heti hi ania anili ni chuan jing taka an thawa ani chu chwa tumin athawa tin nulapa chuan amak pahnena chuan changtlem tal ein ithinlung chu ti hari la chumi hnuwa chuan in lakal ang chumole atia chuti chuan an chua an pahni chuan an ein an induna tin nulapa chuan chumi hnena chuan lungoi takin riak sham ro khai ithinlung chu hlim takin omro se atia tin chumi chu chwa tumin a han thawa nima sela apu chuan a thlem chiama ti chuan a riak le ta a tin aninga tuk jing taka chuan chwa tumin athawa tin nulapa chuan ithinlung chu ti hari lamole tlaini nem hun thleng tal chuan omri ro khai atia tin an pahni chuan chote an eidun le ta a tin chumi chu a meinen a chia hlonen chwa tuma a han tho chuan apu nulapa chuan a hnena ngaite hei khwa po atlai to a zan in chu riak le ri sham ro khai ngai te khwa po athim hnai mai to lom heta hian riak le la I thinlung chu hlim taka om theinan ti chuan a tu jing taka I thawanga I ho mai tur lom atia nima sela chumi chuan chumi san chuan ria adu talawa athawa achhuak ta a Jebus khazon awathenga chu Jerusalem khwa ani sabeng tung pahni thuamsa ashwaya a mei po chu atilve a Jebus khokyang an thlen chuan khwa atlai hle to a tin chia hlo chuan apu hne na hote he Jebus ho khopuya hian ilut mayang khai iriak te ang u atia tin apu chuan a hne na Israel tha te ni silo namdang khwa te chuan lut lave Gibea kholam ipan zok zelang u atia tin a chia hlo hne na ho heng mun khoi zok emo hi ipanang Gibea khwa emo Rama khwa emo kan rak donia atia chuti chuan an kalle ta zela Benjamin ho Gibea khokyang an thlen chuan ni atata a tin Gibea khwa riak tur chuan an luta a tin aluta chu khopui kholaya chuan achua tuma thling pe reng an omlova tin ngai te putar pakhathi tlaya chuan afe alo honga chumi chu Ephraim tlang ramami ani a Gibea khwa chuan ava omri lok ani chumi hmunami te ro chu Benjamin chi te anni tin a han hoya kholaya mi khwal pa chu han hmu'a tin putar chuan khoya nge kaldon le khoya changa local nge ini atia tin ani chuan a hnena Bethlehem Judai ramachanga Ephraim tlang top ramlama kaltum kani chuto chu kani Bethlehem Judai rama kawakala tuna hian lalpa ina kalkatumani ma se tuma mithleng pe an omlawani kan sabeng tung tan phei chuan bu pole ran cho te zong kan neya tin keile I boy nu le I chia hlo te hne na omve tlangwal tan te po hian changle wain a omboka engma tlak cham zong kan nei haulave atia tin putar chuan thlamuang takin omro khai imamo zong zo chu keman ka tum ve kange kholaya zong riak lul suang che atia chuti chuan a ina ashwai luta sabeng tung te chu cho ape a tin an ke te an sila an ein an inta a chutia hlim le lom taka an omlai chuan ngai te chumi khwami belialia fa pa chen khat chuan in chu an ron hwalvel ta hloma kongkhar an ron chu dota in nei tu pa putar hne na chuan ina lo thleng pa kha han shwai chuak ro kan lo pol te ang anti a tin in nei tu pa chu an hne na awa chuaka an hne na chuan nilave ka unau tu chuti e maswal chu tilul su khai hemi he ka mi khwala ni hi hetiang thil a thlak tak zong tilave ngai te u heta hian ka fanu nula le a mei an oma anni chu ka ron shwai chuaka nga anni chu tlomula cha in ti anga piangin an chunga tinang chu hemi chungai ro hi chuan chutiang thil a thlak chu ti su ang chu atia nima sela chu mi te chuan athu an pom du lawa chuti chuan mi chuan a mei chu ashwaya an hne na chuan awa shwai chuak ta a
tin an ni chuan an lo pola khowar ma lo chuan zan khwa in an soi sa shepa tin khwa alo war vele an chhuata a chuti chuan meichhia chu khwa alo war vele akala a ho tu pa thlen in pa kong ka bula chuan atlu thlopa kho en hnu thlengin a om ta renga tin a ho tu pa chu zinga chuan a han thowa kongka te chu a han honga kaltumin awachhuaka ngaite a meinu chu kongka bula chuan raka a alo tluzang pharder maya tin ani chuan a hena thoro ikalang a hanti a nima sela a chang ta hau lo maya ti chuan a sabeng tung chunga a hlanga tin a thawa a hmun lama chuan a kalta a tin in awathlen chuan chimte ala a mei chu a fu ke hmun som le hmun hnia a chan soma Israel ram zonga a thondara tin heti hi ani a alo mu apyang chuan Israel thate ai kupta ramata an lo chwa chin hetiang thilti reng hi tun thleng hian alo om ngain mu ala ningai hau lo mai ngai to ula in ron ula soite u anti a RORELTUTE bung somni Israel ten indo an pwa cha chuti chuan Israel thate zong chu an thok ta chiama thukhat wa in dan khwa achanga bir saba khotlengin gili drama mi tenen mispe khwa a lalpa hnena anin khomta a tin mi zong ho tu te Israel chi te zong lampo chu pathian mi te in khom ho na a chuan an watela sipai khan dai keng mi noi li an ni a Benjamin thate chuan Israel thate chu mispe khwa an han chhauti an lo shia a tin Israel thate chuan entizia hetianga swaswal ni hilo omnge ni mishil te u anti a tin levi chi mechi an tha pasal chuan Benjamin chi te omna gibia khwa ka meinen ria tumin kan valuta tin gibia mi te chuan minron be tamaya zana in an ron hwala mi tha antuma ka mei chu an sei sa shapa athita a ti chuan ka mei ruang chu kala a ka chana Israel ho ram lwa zonga ka thondara Israel roma hian thilten om takle a thak tak an lo ti ta si a nangni Israel a tha te u in vai hian ngai te u in ngai dan le in rem ti dan chu seiro u khai ati a ti chuan mi pui ho zong chu thukhat wa in an tho chupa tuma mani ponin lama kan ho hau lawanga tuma mani ina kan lu thek lawang gibia ho kan ti dan tur chu hetia hi ani chum kan voranga Israel ho te chunga thil dik lo tak an ti angzela an ti a gibia huna Benjamin ho kan han be na a mi puite e tur lo hlan tu tan Israel nam zong zinga mi za somzel sang khata za zel sing khata sang zel kan thlang chwa kang an ti a chuti chuan Israel mi zong chu thukhat vo chapin chu khopui be tur chuan an pung khom ta a tin Israel nam te chuan Benjamin nam zong te hena chuan in zinga hetian swaswal na lo om tamai hi engti zia nge ni gibia khwami belia la fa te churan shwairu te chuan Israel rama swal hi are theinan kan lo ti hlumange ti in mi an tira nima sela Benjamin chi te chuan an unaw Israel tha te thosei chu an pom du lawa tin Benjamin a thade chu Israel a thade do turin khopuya ta te an lo chwa khoma gibia khwa an lu chiama tin chu minia Benjamin a thade khopuya ta khandai kenga chwa kho chu gibia khwa mi za sari than chiao tiam lovin singni le sangruk anni chu zong zinga chuan ve khor za sari than chiao an oma an vai chuan virvoma samzai tia po chel hlek lo mi anni Benjamin ho be thu tin Israel mi te chu Benjamin mi te tiam lovin khandai keng mi chiao noi li anni chu ho zong chu indo mi vek anni tin Israel a thate chu an thawa bethela an han chawa pathian an han rona Benjamin a thate chu tunge han be ma sa angle antia tin lalpan juda ho han kal masaro se atia ti chuan Israel a thate chu zinga an thawa gibia khwa chu an han hwala tin Israel mi te chu Benjamin ho be tur chuan an thoka tin Israel mi te chuan gibia khwa chuan an mani be turin chan an han siama tin Benjamin a thate chu gibia khwa ta chu an lo chuaka chumini chuan Israel ho te zinga mi sing hne le sang hni an ron that ta buai meya tin mi pui ho Israel mi te chu an han in fui le a an be chan nia an be na hmuna vek chuan be turin chan an han siam le a tin Israel a thate chu an han chawa pathian ma a tlai thlengin an han chapa kan unaw Benjamin a thate hi be turin kan han thokle donim ni angti in lalpa an zota tin lalpa chuan han be le ro ati a tin anin hni ni chuan Israel a thate chuan Benjamin a thate chu an han hnaya tin Benjamin ho po chu anin hni ni chuan be turin gibe a khwa ta an chuak ve a Israel a thate zinga mi si khatle sangriat an ron thatle ta buai meya chu zong chu khandai keng mi anni chuti chuan Israel a thate zong le mi pui ho zong chu an han chawa bethela an han kala an chapa lalpa ma a an chua chumini chuan tlai thlengin cho an ngeya
tin lalpa hne na halral thil hlan le remna thil hlan te an hlana tin Israel tha te chuan lalpa an rona chunglai chuan chu ta chuan pathian thuthlung bom chu a oma tin chunglai chuan arona fa Eliezer fa pa fine hasa chuan arong abol chin ani a kan una Benjamin tha de chu kan han beile ange kan ban san to mayang ti in tin lalpan han chhora u nakto ka zong in kuta ka peto done atia tin Israel ho te chuan Gibea khovela chuan changtu anin daruta a tin Israel tha de chu Benjamin tha te beiturin ani thumni chuan han thokle a ni dang ambok khan Gibea kho beitur chuan chan han siam le a tin Benjamin tha de chu mi te beitur chuan an wa chhuaka khwa chu an chhuwa sana te chuan ni dang ambok khan mi te chu bein an thachan le tamaya phul fire bethel kho chhona le Gibea kho kong lam liana te chuan Israel ho te chu somthum an thata tin Benjamin tha de chuan ama ambok khan kan ma an tom le ta le an ti a Israel tha te ro chuan itlanang u khai khopuye ta hi lam lian lama itol chhuati rang u an ti a ti chuan Israel ho zong zong chuan an chan mun chu an chhuwa sana baal tamar hmuna chan mun an siama tin Israel ho lo chang rutu te kha an chana mun mare ge ba hmuna ta an lo chhuaka tin Israel ho zong zong zinga than chiao sing khatin Gibea khwa chu an beya anin be chu anasange mai nima sela Benjamin ho chuan an chan achidon tange mai ti zong an shilo tin lalpan Benjamin ho chu Israel ho te ma a chuan atihlum chiama Israel tha de chuan chu mini chuan Benjamin ho chu mi sing ne le sanga le za an thata chu ho zong zong chu khandai king mi vek an ne Israel havin an ne chuti chuan Benjamin tha te chuan an tom ta ti an lo in sheta a Israel tha te chuan Gibea kho beitura aru ka changtu te an da kha an rina fangin Benjamin ho chu an han hnung tol sanani tin aru ka changtu te chuan Gibea khwa chu an bo ta thota ti chuan aru ka changtu te chu anin zar dara khwa mi zong zong chu khandagin an be ta chiama Israel ho te le aru ka changtu te khan anin tiam na chu khopui chunga mei ti khuk ngut ngut ane tin Israel ho te chu an han tol ria te chuan Benjamin ho chuan an han beichana Israel mi te chu somthum lai an thata kanin beitir ni ang bok khan kan ma an tom le te nge mai le an ti a nima sel khopui chunga chuan mei khu alo din tak lua ve le Benjamin ho chu an han le hoya tin ngai te khopui chu apumin van lama akhu chho ta ngut ngut maya ti chuan Israel ho te chu an ranin herle ta a Benjamin ho chuan mak an ti hle a an chan achidon ti an sheta si a chu wangin Israel ho te ma chuan thaler lama an tlan cheta a nima sela an zui ngat ngata tin khopuya ta lo chuak te chuan chu ta chuan an lo ti hluma Benjamin mi te chu an hwal te tlata an uma ni chuan lam Gibea dep an chol na hmona an pha a Benjamin ho chu mi sing khat le sangriat an thia an vai chuan mi chakhwai sen chiaw ani tin an tola thaler lam rimon lungpuya an tlan chia mi sanga chu lam liana te an rota ti chuan gidom thlengin an zui ngat ngata mi sang ni an thata chu ti chuan chu minia Benjamin ho thi zong zong te chu khandai king mi chiao sing ni le sanga an ni a an vai chuan mi chakhwai sen an ni mi zaruk ero chu thaler lam rimon lungpuya an tlan chia a chumi rimon lungpuya chuan thali an oma tin Israel ho te chu Benjamin ho chunga chuan an thokle a khopui chunga mi to phot chu rante an mu apiang te chu khandain an sa thlum zela chu lo po chu khwa an mu apiang te po chu an hal zela RORELTUTE bung somhne pakhat Benjamin ho ta nu puitur tin Israel mi te chuan mi spe khwa a kan zinga mi tu ma in kan fanute Benjamin ho nu puya inei tir ho song uti in chia an chama tin mi pui ho chu bethela an kala pathian ma atai thlengin an chua an o te chuin an chap vak vaka an ni chuan olel pa Israel te pathian eiti siange Israel te singa hetiang thil hi alo oma voina han Israel te nam khata kim ta lo nge ni le an ti a tin heti hi ani a atu ka chuan mi pui ho chu zing taka an thova chuta chuan mai cham an siama halral thil hlan te le remna thil hlan te an hlana tin Israel tha te chuan Israel nam zong zong zinga lel pa hne na pung khom ho zinga hantel velo chu tu te nge ni le an ti a mispe khwalel pa hne na hankal velo apyang te chu ti hlum nge turani ang ti in chia an lo cham to tlat si a tin Israel tha te chu an una Benjamin ho chung changa chuan an in chirta a voina han Israel ho zinga nam khat chu chok an ni ta si a chuna te tan chuan an nupui tur eng tin nge kan ti ta kangle kan fanu te hin nupuya nei tir ho lo turin lalpa ming chalin chia kan cham ta si a an ti a
tin an ni chuan Israel ho nam zinga mi tu nam ber nge ni mispe khwalel pa ma han in lan ve lo hile an ti a tin ngai te pung khom ho omna hmuna chuan Jabez Gilead mi te chu pakhat ma an kal ve lawa mi pui ho an han in chiar chuan ngai te Jabez Gilead drama om te chu pakhat ma an lo om la lawa tin in khom ho de chu mi huai sen cha chiao sing khatle sang ni an tira kalta ula Jabez Gilead drama om te chu me chia le an fanau te te nen khandaim wa sa thlum vek ro inti dan tur chu hetiang hi ni mi pa zong zong le me chia mi pa mut pui to phot chu ti boral vekang chu ti in thu an pe a tin Jabez Gilead drama om te zinga chuan nula zali mi pa la pol ngai hau lo an hmu a ti chuan an omna silo khwa a chuan an shwaya chu kanan ram ani tin in khom ho zong zong te chuan mi an tira rimon lungpuya om Benjamin ho an vabia a an hena inrem thu an puanga tin chu vele chuan Benjamin ho chu an kira Jabez Gilead drama me chi ho an zwa te chu an pe a chu ti chung po in an la in dai talawa tin Israel nam zinga lelpan in ti shan na alo siam ta ka wangin mi pui ho chu Benjamin ho chung changa chuan an in chir ta a chu ti chuan in khom ho upa te chuan aladam te nu pui tur hi engtin nge kan ti angle Benjamin ho zinga an me chia te chu ti boral an lo ni ta si a an ti a an ni chuan Israel nam hi ti manga om lo nan Benjamin ho lo om chuna te hi engtin nge thla kan nei tir theyang le kan fanu te hi nupuya kan nei tir thei si lawa an ti a Israel a thla te chuan tu po Benjamin ho nupuya nei tir pian chu an chedongin omro se ti in chia an lo cham to si a tin an ni chuan ngai te u Bethel marlam Bethel atanga sekem kalna lamlian chaklam panga Lebona chimlam om silo khwa a kumtin lelpa tan ku to om chin kha an ti a tin an ni chuan Benjamin a thla te ho hna chuan vakal ta ola grab huna wachang ru to u tin lo thlir ula ti chuan ngai te u silo khwa anu la ho chu lamna alam tura an lo chwa chuan grab huna ta chu lo chwa kola silo nu la ho chu mani nu pui tan man chho ula ti chuan Benjamin ho rama kalve kang chau tin heti hi ani anga an pa te emo an nu cha te emo Sesel tura kan hna an lo kalle an hna min khongai ro khai indona khan an nu pui tur kan lo man sak cheu ta si lawa nangni la in lo pe box si lawa lo pe ni ula thiam lo in hlo don si a kan lo ti don nia ti in thu an pe a tin Benjamin a thla te chuan chu tiang chuan an ti a lam ho zinga mi an ma ni za cheu nu puya an mana an kal bo pui ta a tin an ram lama chuan an honga kho pui te chu an chei le a chu ta chuan an om ta a tin chu vele chu ta chang chuan Israel a thla te chu mani chi le mani nam hnamin an in tel sang le a chu ta chu an mani ram chawa chuan an hole ta a chu lai chuan Israel te zinga lel reng an om lova mitinin mani chati zongin an ti mai ani lelpa na thuthianglim kan za tamal min som sak cheu sela voinilengin lelpa tharau thianglim chuan vengin umpui cheu chawro se